Ka lawm e. Google Meet khawvel hmun hrang hranga tanga he Google Meet a inkhawm te hmasain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk cheu a. Hei kan hre nangin a ni leh ta lo mawn chu ka tia zanin amaherawh chu min han hrilh nawn a. Kan hman leh hlauh a, ka lawm khawp mai. Hmasain Pathian thu thu lak tak tak hmun hnia mi chauh kan chhiar ange. Luka bungkua chang 23 atangin Pathian thu i ngaithla ang u. Tin, amah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mizui a duh chuan Mahni hrehawm pawisa lovin nitin a cross puiin mi zui rawh se. Tin, tu pawh nun hum him duh piangin a chan anga, tu pawh keimah vanga a nun chan apiangin chu mi ngei chuan a hum him ang. Hmun danga mi Rom bunga chang thum atang hian kan chhiar leng e. Pathian thu i ngaihthlak chhunzawm ang u. Tin, chuti chauh chu ni lovin kan hrehawmna pawh lawmin i awm ang u. Hrehawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a. Pathian hma kunin tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, hmanraw tha deuh mai tun hunah hian i mite kal tlangin, Nangmah pawl hona kan rawn nei dawn a, Lalpa helai kan lo thut khawmna hmun hrang hrang atang kan lo thut khawmna a chhan dang engmah awm lova i aw hriat kan duh a ni. Lalpa kan hnenah thu sawi ang che, i khawngaihna tho leh Krista Isua hming ka rawn dil e. Amen. Amen. Le tuna kan han chhiar bakah khan hmun hrang hrang atangin Bible chang te pawh kan la la chhuak turah ngai ta ila. A hmasa berah chuan Isua Krista avangin a thih leh thaw lehna avangin keini chuan khawngaihna in kan tih tel hauh lovin chhandamin kan awm a. Chutih rual chuan chhandam a awm te hian ama hnung kan zui tur a ni a. Chu chu min kaihhruai dan a ni tih nichinah khan kan hmu a. Isua ngei khan a sawi a, Ti lamah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws pawhin mi zui rawh se tih a ni. Heti lai tak maiah hian Pathian khawngaihna rinna nei siin Krista hnung zui lo hian ringtute hi a lo awm thei dawn niin a hriat a. Chu chu khawvel hmun hrang hrang thlir pawh hian Kristian ni si danglam awm si lo, chutiang ang chu kan lo piang mek a. Jakoba bung hnih chang 22 hnih ah khan kan hmu bawk a, rinna chungchangah, Aw mi lawi lo pa, thil tih tel lova rinna chu engmah ni lo tih a hre duh em le? a ti a ni. Chuan a sawi thlak zelna chuan Abrahama chuan a fapa Isaka maicham chunga hlan lai khan Thil ti avangin thiam a chang a ni lawm ni? Tiin kan hmu a. Rinna chuan a thil tih nen a thawk dun thin a, a ti a. Thil thawk dun, rinna kan han tih maiah hian thil thawk dun a lo awm a ni tih hi heti lai hian kan hmu thei a ni. Rinna, Pathian khawngaihna kan tih tel hauh lo a, rinna, Min rawn pekna amah avangin Thlarau Thianghlim kal tlangin keimahniah hian chu rinna chu a lo piang a. Tichuan, khawngaihna avanga chhandam ka ni tih hriain kan hlim em em thin a ni. Chutih rual chuan chu rinna a tira kan neih mai ah chuan chu rinna ah chuan engkim hi a lo awm a. Chu rinna vang chuan thil dang zawng zawng ai hian a lo pawimawh ber a ni tih hi kan hmuh tan tir hian kan hmu vek a ni. Mahni leh mahni pawh lo inngaihtuah ta ila. Krista Isua siama ka awm ni khan Khati lai bawr vel kha han ngaihtuah let ta ila. Engemaw hna lo awm pawh ni se, Lalpa vanga tih tur a awm a nih chuan tawngtai tur emaw, Bible chhiar tur emaw pawh ni se, chung chuan hmun kan nunah a rawn chang lian zawk a. Chu Krista ah chuan kan kal thin a ni. Mahse, hun a lo kal zel a. Helai Jakob-a ziak ang hian, Aw mi lawi lo pa, tih ngai hian ringtute hi kan lo awm leh thin niin a lang a. Rinna chu thil tih nen a thawk dun thin. Tin, tin, thil tih avangin a rinna chu a famkim ta tiin hre si a, ti a. Rinna a famkimna chu enge ni ta ang tih hi zaninah hian kan han ngaihtuah hmasak atan kan duh a. Rinna thil tih a tih laiah khan thil tih a kha thil tih tel lovin Pathian khawngaihna chu thil tih avang a ni lo ve a ti a, khati laia a uat thil tih leh heti laia thil tih a tih hi a inang lo va. Chu chu heti lai hian kan hmu a. Abrahama rawn tehkhin a, a fapa maicham chunga hlan lai khan a ti, A hrehawm khawp ang. Mahni fate thi tura han hruai a, chutah amah halna tur ngei mai a fapa in an pu khawm lai vel ang te kha a hrehawm dan tura kha a chiang a ni. Chu hrehawm pawisa lo chuan Ani chu a awm a, Pathian thu a awi a, ama hrehawm pawisa lovin a ding tlang a. Chu tak mai chu thil tih a tih laia kha heti lai hi chuan a lo ni ta a ni. Thil tih avangin thiam a chang a, chu chu rinna chu a thil tih nena thawk dun a ni a, thil tih rinna a famkimna chu chu thil tih nen chuan a lo ni. Tichuan, nichina kan sawi tak ang khan, he ti laia Pathian khawngaihna kan lo dawn a, a Thlarau Thianghlimin min pawl a, chutiang anga kan awm lai chu han han ngaihtuah let ta ila. Chutah chuan thil tih kha keimahniah hian a lo chhuak mawlh mawlh thin a ni. Chu tak maia chu vawiinniah hian eng nge ni ringtute tana pawimawh ta em em laia chu niin a lo lang ta a ni. Tichuan nichina kan han chhiar tak ang khan chuti chauh chu ni lovin kan hrehawmna pawh lawmin i awm ang u an ti a. Hrehawmna nana naah chuan engtiang kan lawm thei ang le? Mihring ang atanga ngaihtuah chuan a ngaihna a awm lo a ni. Amaherawh chu heti lai hian hei tun hunah pawh hian hmun hrang hrang atang lo en zingah hian hrehawm tuar tlawk tlawk thin te, mahnia kalsawn thei lo te, natna ina a bual tlat mai te. Engati bik nge le kei hi le? Tia mahni leh mahni lo inngaihtuah thin te pawh kan awm ang. Heti lai tak mai hi chuti chauh chu ni lovin kan hrehawmna pawh lawmin i awm ang u tih chu a har em em thin a ni. Amaherawh chu heti lai hian ngati nge kan lawm ang le? Kan hrehawmna na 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 chuan a chhan a awm a ni. Hetiang hian sawi ta ila, chuti chauh chu ni lovin kan hrehawmna pawh lawmin i awm ang u, a chhan chu hrehawmna chuan chhelna a siam a, a ti a ni. Helaia chhelna an tia pawh hi hrehawmna chuan nun nghet a siam a, nun tih chet rual loh Krista a nun nghet hi a siam a ni. Hrehawmna kal tlanga lo awm a ni thin a ni. Chutiang tho chuan hrehawmna heti laia kan han sawiah pawh hian kawng hnih in zaninah hian kan sawi duh a. A kawng khat zawkah chuan mi tam tak chuan kan hrehawmna chu kan duh zawng tih thei loh te, He ti laia Pathian thu anga awm tura keimahni kan eizawnna te nena khatiang anga han ngaihtuah a, kan hlawk zawkna tur te kan ngaihtuah a, Pathian rem tih loh dan te han tih dawn hian Pathian thu awih zawk a hi kan tan a lo hrehawm thin a ni. Amaherawh chu heti lai khan kan hmu a, kan chhiar tawh ang khan Luka Bungkua chang 23 ah khan. Tin, amah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin, chumi awmzia chu mahni leh mahni inphatsanin, deny themselves, a ti a ni. Keimahni leh keimahni inphatsanin, mahni hrehawm pawisa lovin, pawi ti lovin, Pathian duh dan zawk tih puitlin a kha. Chu chu Isua hnungzui dan a lo ni a. Chu tak mai chu kan tan a lo hrehawm fo thin. Kan tan a lo hrehawm fo thin a, mahse chu hrehawm pawisa lova kal tur chu kan nia. Chuti chauh chu ni lovin kan hrehawmna pawh lawmin i awm ang u tia lawma kan awmna chhan tur eng nge ni tih chuan hrehawmna khan hrin a nei a, chu chu chhelna a ti a. Chumi awmzia chu hrehawmna chuan nun nghet, Krista ah nun nghet min siam dawn tih kan hriat chuan khati laiah khan a lawmawm tan dawn a ni. Aw, heti lai hian a tir ber hrehawm hmachhawn a hi zaninah hian kan in eng nge ni kan sawi len lai ber tur a ni a. A chhan chu hrehawm hmachhawn thei lo avang hian Tami tam takin anxiety kan nei a, depression te kan nei a, hrehawm hmachhawn thei loh avang hian he ti laiah sum leh pai itna avangin Lalpa pawh kan lo kalsan thei a ni. Chu mai chu ni lova he ti laiah eng nge ni rawngbawlna field ah pawh lo awm ila, kan field secretary ten an nia maw, he ti laia kan hotu ten Kan tum lo dan deuh maia min han ti te khan kan tan a hrehawm a, chu hrehawm pawisa lova kal tlang tur chuan Lalpa hian min ko a ni zawk a ni. Hrehawm a lo thlen hian chutah chuan tah hriamna a lo thleng dawn a ni tih hi kan hriat lawk chuan chu enge a ni kan hrehawmna pawh lawm i ni awm ang u, a chhan chu Kha khan hrin a rawn nei dawn a ni, hrin a rawn nei chho zel dawn a ni. Nun nghet, nun ti chet rual loh kha kha kan neih phak loh tur kha Lalpan kan hmaah hian a lo dah sa reng tawh kha chu mi kaltlang, hrehawm kaltlanga neih chi a lo ni tlat mai a heti lai hi. Kan hreawmna pawh lo min awm ang u, hreawmna chuan chhelna a siam chu mai chu ni lo. Chhelna chuan hriatfiahna a siam a, a la ti leh zel a. Chu hriatfiahna chu heti zawng hian sawi ta ila a chiang zawk mah mah mai thei a. Tunlaia kan tawngah chuan Zo tawng ang hiala kan hriata chu experience a ti a ni. Chhelna chuan Lalpa lamah experience min pe, min rawn pe dawn a ni. Experience, he ti laiah hriatfiahna, maw Pathian thu ah pawh hriatfiahna, kan nun kawng thu a kan hriatthiam lo pawh Lalpa min hriatfiah tir rawh tia kan kan buk kan buk a kha he hrehawm kaltlang hian min hriatfiah tir dawn a ni tih kan Pathian thu hian min promise a ni. Hrehawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam. Hriatfiahna chuan beiseina nung a siam a ni tih kan hre si a, a ti a ni. Chung zawng zawnga min rawn pek khawmna tur chuan he hriatfiahna experience tawnhriat hei tam takah chuan eng nge ni Pathian thu zu chhiara kan han hriatfiahna mai ang ni lo. Tawn fiah hi chu a danglam a ni. Khang tawn fiah hmuh theihna tur chu hrehawm kal tlang hian a lo ni fo. Amen. Tun hunah hi ngei pawh hian he ti laiah kalsawn thei lo a, hrehawm taka lo awm a, a nangmah aia, keimahni aia tha lo nia kan hriat pawh hlim takin, chak takin an tlan thei a. Chuti laia ke che thei lo te, kut che thei lo te a Kan lo awm ni a lo awm a nih pawhin Lalpa duhsakna kan hmaah hian a awm a ni tih kan hriat erawh chuan kan hreawmna pawh lawmin vawiin ni ah hian i inchhut let ta ila. A tak takah chuan he hreawm kan tawn thina hi Pathian puina in min a lo hmachhawn Ngat a nih chuan chutah chuan result tha a lo chhuak ziah a ni. Lalpa vanga chutiang hrehawm pawisa lova ama hnung zui dan ze dik a ni. Tin, amah vekin mi zawng zawng hnenah tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa lovin nitin a kraws puiin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan anga tu pawh keimah avanga chan apiangin chu mi ngei chuan a humhim ang a ti a ni. Kan nun chhungril chuan engati nge kei bik hi le? Ngati nge hetiang hian ka awm bik le? Engati nge a va dam har ve? Engati nge hetiang hian tia zawhna kan nei zawng zawngah pawh hian Zopa ngei pawh khan a tawrhna zawng zawngah khan hrilhfiahna chhanna a dawng bik lo a ni. Amen. Khatiang khawpa engtinge Zopa kha kan hmuh kha? Ani chu mi famkim, mi ngil, Pathian ṭih, thil ṭha, thil ṭha lo laka insum thei mi, Pathian mi dik tak a ni. Mahse hrehawmna mel lo kha a tawng a. Mahse a tawrh chhan hriat tir a ni bik lo. Vawinia ngei pawh hian i thu reng a nih pawhin i tawrh chhan a kha an hriat tir lo che midang pawn. Lalpa i au thin a a ngawi vung vung a nih pawn kha kha Pathian kalkawng chu a ni. Chu hrehawm chu lo hmachhawn rawh. Chutah chuan Lalpan a awmzia chu a takin a experience tir dawn che a ni tih hi kan Pathian thu hian a ti a rawn ziak chhuak a ni. Hengte vang hian a ni keini ho a pawh hi maw lehlam lehlam a nek sawrin kan awm a kan thawi pik si lo aw khawvelah hian nek sawrin kan awm lo bik lo. Na lovin kan awm bik lo. Lehlam lehlam a nek sawrin kan awm a, kan thawi pik si lo. Mangang in kan awm a, nimahsela beidawngin kan awm si lo. Aw, kan Pathian thu chuan chu chu tiang tirko pawl ngeiin khatiang khan a lo sawi a ni. Chu nun hlu tak mai, chu nun ril lutuk maia chu Lalpan i hma a chhawp avangin hrehawm i lo tuar mek a nih kha. Pathianin a khawngaih vang chein chu Pathian khawngaihna chi chungah a lo lan theihna tur chuan lo hmachhawn rawh. Amen. Ka ti lai kan hmu a Zopa Zopa pawh khan Zopa pawh khan a phun hman hlawh ni kha maw amarawh chu khatiang pawh kha ni se beng a hriatna mai zawngin ka hre tawh thin che tunah an rawh chuan A ti a ni. Tunah zung ka hmu ta che, a ti. Benga hriatna kan hriata hi hmuh tir min lo tum a. Chu chu hrehawm kal tlang hian a lo ni thin si a. Chu chu Pathian hian min hriat tir law law se, ka hmuh tir dawn a ni tih che ni tih min rawn ti ta se chuan tawrh dan te pawh hi nuam deuh tur. Amaherawh chu Zopa ngei pawh kha a lo hriat tir chuang lo tih hi zan inah hian ka sawi duh a ni. I tawrhna zawng zawngah pawh khan lo beidawng suh, lo mang ang suh. Chu hmunah ngei chuan malsawmna i ni thei a ni tih kha Pathian hian a hria a ni. I nun atan nge i nun chhanchhuah nan mai ni lovin midangte nun chhanchhuah nan pawh khan i nun kha Pathianin a ren lo tih hi hria ang che. Amen. Enge ni kan mit ding lam pawh hi min min ui sak lo. Kher chhuak la pai daih rawh. I taksa puma Gehenna pai ni ai chuan a che. Chuvang chuan kan engmah hi a hlutna a awm lo. Chatuan nunna kan hloh ai chuan kan mit ding lampang te, kan kut ding lampang te chung zawng zawng chuan hlutna a nei pha lo. Lalpa hmaah chuan a hrethiang lutuk. Keini chuan kan hriat chin hi tlem em a, chuvang chuan He lui kam atang hian kan hriat chin hi tlem lutuk a, chuvang chuan e Lalpa enga ti bik em em nge ni, enga ti nge Lalpa enga ti nge tih a kal a kal chuan chu chu a lehlam kawng a lo ni tawh thin a, chu chuan anxiety a hring a, chu chuan depression a lo hring zawk thin a ni. Pathian fakin awm rawh se. Amen. Heti lai Hallelujah. mai hi Hallelujah. Zanina hian Amen. Hallelujah. Setana thil tum hi ti mual tho ni rawh se. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Heti lai tak mai hi ni pawimawh em em mai chu. Chuti rualin Kutke hmang theiin kan awm a, eng nge ni chak taka kal theiin kan awm a. Amaherawh chu kan eizawnna te hmui ngil lo deuh maiin kan lo awm pawh a ni maithei. Kan chhungte ah dam lohna ah chutiang te pawh chu lo ni maithei. Engati nge Lalpa engati bik em em nge tih hi a van awl em ti rawh u mihring tan chuan. Amaherawh chu kan Pathian thu zawk a hi kan Pathian hi a pa hrek hrek si a. Heti lai ril tak mai tawn hriat Bible zu chhiar a lo fiah kuar mai sawi chak awm em em ang ni lo. A tawn a tawn chhuah tawn hriat tak tak a kha nang leh kei hi min pek a lo chak em em a, chu chuan nun nghet a lo hring a, chu chuan nun tih chet rual lo Lalpa lama nun nghet chutah chuan a lo piang thin si a. Helai nun ropui tak mai hi nang leh kei min pek a duh thin vang a lo ni. Chutia chumi rual chuan eizawnna pawh kan lo hmui ngil a ni maithei, kan hmui ngil lutuk avangin Lalpa lam ngaihsak lo khawpa kan lo awm te pawh lo awm palh thei. Chung chung hunah chuan engatinge min hrem ta mi te pawh kan ti mai thei ni. Mahse Pathian hian min hrem aiin nun nghet min pek a lo duh zawk a, Pathian khawngaihna ropui lutuk Pathian fakin awm rawh se. Min hrem aiin min ngaihsak aiin he tilaiah nun nghet min pek a lo duh zawk avangin kan hreawm tawrh hi min lo phalsak thin a ni. Amen. Tirhkoh Paul a ngei pawh kha a nge ni ka tisa hling ka taksa hling mi pe a ti. Chumi atang chuan Tirhkoh Paul a ngei pawh khan khat atanga tlan chhuahna tur khan vawi thum lai a lo dil a nih kha. Ka khawngaih nai tan a tawk a ti. Chu chak lohna chu hrehawmna chuan A ropui tak tak zawka chu thil ropui zawka chu thawrh chhuahin a lo awm thin a ni tih hi Tirhkoh Paula pawn a lo hriat tawh kha a ni. Chung thu chu vawi zaninah pawh hian heti laia group a awm te, beisei taka lo thlir thin te, a hetlai hian ka lo ding chhuak thei mai tawh mahna ka ke hi van che har em kan lo ti nih pawhin, Lalpa chuan i lo lawm phawt mai ang u. Chuti chauh chu ni lovin kan hreawmna pawh lawmin i awm ang u ti miau mai. Chutah chuan beiseina nung chu a lo a lo piang dawn a ni. A hmasa ber a mi bak hi i tih ve ngai lo unau duh tak, i tih ngai awm chhun chu maw hreawm pawisak loh chauh kha a ni kha kha Isua hnung zui dan a nia. Chu mai chu ni lovin kan nun siamna tur pawh hian mahni hreawm pawisa lovin engtinge tih kha kan chhiar nawn ange. Chuti chauh chu ni lovin kan hreawmna pawh lawmin i awm ang u. Hreawmna chuan chhelna a siam a, chhelna chuan hriatfiahna a siam a, hriatfiahna chuan beiseina a siam tih kan hre si a. Pathian fakin awm rawh se. Beiseina he leiah ngei hian van khua leh tui Van citizenship nei a, helai lo hreawm pawh nia chatuan a nunna nei chunga kan awm a ni tih te kan hlut bik zia, khawvel mi te aia kan hlut bik zia te pawh kha zanin hian lo ngaihtuah chiang rawh. Kan hreawm lai pawh hi lo ni se chu hreawmna chuan enge ni seki buh chhuak te pawh in ti dawn ang aw. Chu seki buh chhuak Kan hai chhuahna tur chu hreawm kal tlang hi lo ni fo mai. Amen. Hallelujah. Hemi laiah duh hi chuan min lo pawh hmuh tam lo. Isua ngei pawh kha a hnung zui tur chuan mahni hreawm pawisa lovin a ti miau mai a. A gate hawnna tur chuan mahni hreawm pawisa lovin Isua hnung a zui theih. A mahni hreawm pawisa tlat kan nih chuan Isua hnung zui lovin anxiety lamah, depression lamah kan kal a lo ngai zawk a lo ni. Chu tak mai chu he sual Setana hian thup a lo tum tlat thin. Mahni leh mahni inthiam chawpna a lo kal tuam tuam a. Amaherawh chu mahni inthiamna Zopa ngei pawh khan thil a van hre teh lul em tiro? Zopa kan chhiar vek tawh ang. A van hre teh lul em? A van fel tehlul e. Amarawh chu maw Lalpan e khati mai lo khan kha mi fel kha, mi ngil kha, Pathian ṭih mi kha, khatiang mai lo khan thil inthup amah ngeiin benga hriat mai ni lova heti laia a nuna chil chhuah a, a taka a tawn chhuah kha a lo nghak zawk a lo ni. Chutiang tho chuan unau duh tak nang leh kei pawh hi Lalpan min lo nghak mek a ni. Chumi anga thil pakhat item pakhat chauhah pawh kan han chhuak hi heti laiah hian kum kum khua a kan sawi tur thu ropui te hi lo ni fo thin. Hei ka kei pawh ka thil tawn ve ngei ah pawh hian ka thinlung chuan engati nge tih hi a sawi hman thin. Engati nge le? Hetiang hi le? Ngati bik nge le? Ama lawkin ka fapa boral a tunah ka fanuin hetiang hian thil an ti leh a, engati bik nge le? Tih hi lo awm fo mai ni. Mahse Lalpan min hmangaih avangin Lalpan a taka nun nghet min neih tir a duh avanga chung min an tawn tir phal chu Lalpa hi fakin awm rawh se. Amen. Hallelujah. Chu mi ruam atanga chuan maw hmelma Setana hian tih ngaihna min lo hre lo tih na zawk a lo ni. Pathian fakin awm rawh se. Hmelma Setana min kuai min kawih theih lai hi chuan chu chhuan tuina Hei rangkachak te pawh hi a mawina tak tak lo chhuak tur chuan chu rangkachak in a duh loh zawng ber mei a rawh te lo ngai a. Amaherawh chu mei a han rawh a han lak chhuah chuan a lo tle set set tawh a, mawi takin a lo awm tawh thin a ni. Chu nun nghet chu zanina kan nei theihna tur hian heti lai thu hi kan sawi dun. Engtin nge tirhkoh te pawh khan an lo tih kha le? A lunglen thlak a ka ti. A hun lai ang vel kan ngaihtuah thin a, an han thu khawm a. Hrehawm tam tak tuarin Pathian ramah chuan kan lut tur a ni reng a ni tiin an rilru an ti nghet a ti. A va mawi teh lul e. Hrehawm tam tak tuarin. Pathian ram chu kan lut tur a ni reng a ni tiin an rilru an ti nghet a nih chu mawle. Vawiinah hian Krista Isua chuan kan rilru kan tih nghehna tur chuan hrehawm tam tak kan lo tawrh a lo ngai reng mai a ni. Chu hrehawm chuan alawm hmelma Setana min hel theihna chu. Chu hrehawm pawisa lova mi a kal a nih chuan maw hmelma hian Them leh turin a lo kalsan thin a lo ni. Hallelujah. Korinthon ni bung sarih chang sawmah khan Pathian duh zawng avanga lungngaihna chuan chhandama kan awmna tura simna then a la ti leh zel. Aw, Pathian duh zawnga hrehawmna, Pathian duh zawng avanga lungngaihna, vawiin an unau duh tak i lo lungngai em? Hreu mi lo ti em i nun mek ah khan Pathian duh zawng avangin a ti kher kher a ni. Eng eng vangin nge? Chu hreawm ata tal chhuahna tur chu Pathian rem tih lo zawnga tal chhuahna tur kawng tam tak a lo awm mai thei. Mahse Pathian duh zawng anga ama hnung zui tur a nih chuan hreawm pawisa lova chu hreawm kan hmachhawn dawn avangin Pathian duh zawng avanga lungngaihna chuan chhandam a kan awmna tura simna a thlen a. Chu chu inchhir awm lo tak a ni a ti a ni. Chungte vang chuan zaninah hian ho i thlamuang ang u. Kan awmna hmun theuhah hian Lalpa hian thlamuang taka awm tir min duh a ni. Kan nihna ang hi kan awm dan tura a tha ber a dah a ni. Engtin nge kan hmuh kha? Kan kan thatna tur hi engkimin min thawhsak thin, unau duh tak min thawhsak dan hi a then chu a lo na thin. Kei ngei pawh hi min thawhsak dan hi midang ten an tawrh ve hi ka hlau thin. Amen. Ka hmelma te pawh hi an tuar se ka duh lo ka thil tawrh chhuah ang thin te pawh kha. Amaherawh chu mi tam tak tan chuan engmah lo te pawh la ni mai thei, kei aia nasa tak taka tuar te pawhin awm ang. Mahse chung zawng zawng kan tawrh chhuah hnuah chuan rah duhawm tak hi he khawvelah ngei hian seng tur a lo awm thin. Pathian nghet tlata awm tur chuan he hrehawm pawisa lova nitin kan thihna tur kraws pu a hnung zui tur kan lo ni. Chungte vang chuan zaninah hian ringtute hi van khua leh tui kan ni a. India citizenship leiah chuan kan nih rual hian van khua leh tui atan hian Lalpan min lo dah tawh a. Chungte vang chuan kan ngaihtuahna pawh chung lamah a awm a lo ngai tawh zawk a ni. Thlamuan tak a awm a, he khawvel kan hman zawh hnuah pawh chatuana nunna neitu mi danglam tak kan lo ni a. Hrehawm kan lo tuar dek dek a nih pawhin Lalpan a aia nasa a, a lama nghet tura Min thlamuan tura, min ti nghet tura a hmanrua a lo ni zel tawh mai si a. Lalpa nei lotute tan chuan thihna a ni a, hrehawm te hi. Hrehawm te hi eng nge ni, beidawnna a lo ni a. Lalpa neitute tan erawh chuan hrehawmna te hi beidawnna ni lovin chhandama kan awmna tura simna thlentu a lo ni zawk. Pathianin kan zata Amen. se. Amen. Amen.